khovela hian mi van duai van nei chu ka van ni te chiang lul em achangin lungai na achangin lomna le hlimna chu zong aya ka ti chak ber chu Mr. Big Pawnga hne in puan ka chak ber ma sialarem silawa ngak fan fanang hun tlem te chau nga ka ngai to lom ti in kana tholai po chu thengil thak khophian ka lo dream tuivel talutuka kadara khoito nom te ka sha chuan kadar khoito chu atlai le shatta chhuata chuan a thal le ran to mai ka han in chuan ui ha ka thi mel te kha puilutuk uile engtin nge ni don ka phi boy cheng mai ka va pan nu no a alo in toy fai mial miala miss ka twang te o chu tyang chu ka ti pal tak zet min ngai dam ro e khoilai nge na nai nem in thiam lo deuh chuan ka ti a twang te chuan nui ho khok hian apoi lo in thiam lo du su i pare reng ka ti e i ti tha e ma se ka kar om na thleng min thla thei keila pek chuan ka ril ru te tin awa zak lo rewe mani lo ma lo ngei ruk te reng nen apoi lo kalatina tala lom ti pain ka kot ka phara kan kalna lam tur chu kok pain kalila katia na chu ti ve chiang alom ain tin na lo der mai mai ni hi tir ru nau nau chungin anung lama chuan ka zui ta a car park na bul kan thlen chuan kalam lo hoi phi chung hian nang ka mu thei chia kom hi kalom khop mai ma se ka sil ve dit don ani kha nui tu tu pa chuan a kutaron phara kila chuan ama en ring chung le angai na shelo chung chuan ka kut chu ka pe a ti chuan kut chu kanin sat kak ta a lela ma hoya akar kong khar chu hon pa lu don chuan min lo en le a loin en kol thar o mu le ngei che kala duang ti chung chuan a lu ta ti nunga tlan ta daya kila chu makti zetin kala ding ringa engwang te shep nge a min hule du nge moni le hoi ham kanuna hian boina ka van tok nem zo zai tak em chu po he company ka tho tang chia le ngal hian ban mai ka do ni avoi ni na noilam en pa chuan ka ti chwai ra ya ka phone call lo ri chuan min ti phuzo ka han en chu ka staff pui pakhat chiterenga ka ti kha lo nia ka han pick up a miss lily khonge oma bosina mudu che nia local wat ro aron te mai chu ka phe khok pum me che phe khok cha ka bun ni takala ni zui ka phel loka ka kenga awingin ka wing chawa in khaina po mang do lovin step a ka chawa man mo to chuan ha po sei theilo ril ro hlim jok thlan tla phungin ka thleng ta a ka man mo to wangin tuma zot khumwang lovin Mr. Big Pawnga room chu ka panding tanal nala kongka po ki klovin ka lut langal to pa ma se he khovel ka thinlung cha bi kol to le kum kha le chinama ka lo nga na kha athlon maya changhal thei to le ka thinlung vuranga war ti ke somngal ang mai hian ko om ta si ka thil mu hi kamu mangani si lo atak nge ni si tuna hian ka ma nge ka beng ni lo ka nar ni lowin ka mit nge in ka mu si ka thil mu chumo Mr. Big Pawnga chuan Rebecca I alo poma amal chunga an lo in ke buan buan ani chu ka thil mu wang chuan min thong lu tuk nge ka phi khoken kha ka lo hri chang to lawa ka thlau ri thap phuk mai ka har ko ka le lampang point siam thra chuang lovin an lo hoi phia ka ti pal ba de unoi chuan ka ti thei shama ngati nge kong kai kik thiam lo mi win ji thian Rebecca I chuan lo ti a pakhat la chu ngoi ringa ka ti pal tak zet ni min ngai dam ro tu na tang chuan kong ka kik kalo zir to don nya ti le chhuah karwal ngala ka khomu te fi alo roi roya katlu don tari ai rai won tur ka zun chungin katlu manta ma se dom man to ka nei ti cha ka sha to nge ti chu ka shelo engma shelovin ko ta ngala ma se chumi mol pa mai mai chu o ti ri Joseph a oni thanin ka sha ka she roi roya ka har chuan jipi ka bana an lo khaya ka hoi kwa ngala ka bula han Joseph le senin lo thua min ngai to in min khongai ti an mela lang reng pongi lo harta moi tha em mi lo tingal burbura ka tha e tinge he tia ka ti man to karil ruwa he tia ko ma ka thil ton ka she chuak zoka engtari nge ka mutto ka ho thei to ang ka tha to e ti pain ka thawa seni chuan mi lo dom pain ain khaila hi khai zo putila kan ho don nya ti ta ga chuan ka mu thale ta a ka jip khai chu ka khai zowa bohu te min pe a ka in zowa kan ho ta a Joseph na motorin min tha a abial no po ton tuma hi chuan a tel ve tlat min khongai hlom em ema
min hnem ve na sakhop mai an thiam dan ang chuan ka ngoi ringa kamit tuipot chuang lo car glass chu ka dawna ponlam en veng pa chuan kan no pan lai vel te kha kamit thla a ka kyai suka midang ho chuan mak min ti mel fu ni achanan rive tlatlo achan chu min mu ama sak ber zan delia min pem san don zana kalim lutuk le kangai don lutuk torin za reng wanga katlei wa thakte atuk zinga akal tur motor an mang topa atuk zinga kal tur an ni wanga chungtin an she ang ti hlau chungchunga dim theyang bera zing dar nga rik ma da ya ka chuak ruzal za laite chuta min mu ang ti hlau boxi chunga kongkwa lai chakram ngo maulian pui pui kara biru chungin muman lo lawa kalo chan lai te kha ka ngai to chhuaka kanui lo thei lo ani kanin po kan lo thleng le tareng mai tuma belovin ka ruma ka lu san tangala kati dan thanania min shithiam khop mai minon ti boyan tum ngai lo bok ka tung traya ka korpo thak lovin ka muta de ya achan chu ngai to chwa le ka du to lo wangani zing ka thau chu seni le ro to ta chicks te chuan e rongan lo bola min mu vele min lo nu iwarwar chung chuan good morning an pani chuan an lo ti rual thota anin enan nui ta wak waka ke po chuan nui sun sun chungin good morning ka ti ve ngala kan hnim ang reng phian ke pun ngai to chwa to lo sham ka tum boka ka thei re le ngu tinge mo chu chote kan e kan e kham chuan in siam turin kan kal dar ta sangsanga josepha min shrai tura thlin chuan kan loin pel pe fil sa diama kan chuak ta diala office kan thleng cha chu ka staff pui ho chuan min lo beliam liama ka that to thu te le thil thleng kha chu ka taksa chau wanga thlenga ni thu te ka soi nu chuan kan sit theu chu kan pan le ta rewak lo nu chuan puin min mu du thuan ron soi le a engtin nge nyang o ka mungam don emni amel mu hi ka hu phurin ka du to lo burani joseph ka pan wata thilom ja ka shil nu chuan a hrethiam anyang lo thula keima ka walu ta nge tia kal tangala ke chu ka si ta ngoi ringin ka lo thu thung rewak lo nuwa lo chuak le ngala min lo pan nai ngala file pakhat keng chungin engma lo thon tur om love he lo check la chuan i zo huna ti khan dala country na min lo wanga kangche file chu min pingala kalu ka bunga wa file chu ka check tangala ka check thuaka enchang manglei lo chang ka saina tur mun nya ka saina ka khopa joseph min shilang chuan country na chuan ngak turin ka kalta daya minute somthum nu vela chuan joseph poron lang veta I chamo file khe check chiang em kan zin tur kha mizo staff zong anuam don sin ron thut pha chuan for fashion hian ron ti a keila pek chuan ani mo kalo en chang re reng hleinem ui ka chak tu e khonge kan zin don for tak chung chuan kalo ti a achan chu ril runa ti eng thol nan ka duwa ba ka mizo ho zong kan kal don le ngal anuam don top mole ka soi du doi man le I file check tura kalo ken kha ven thale mai ro min ti khera kela lo phur to nen ka si ta chang ka valet le a file chu ka cheka go a kan mizo football player te final an thlen wangin eng khel in turin kan kal don lo nia ka sign khan ka kal ve tur kanem nget ti na le kalo nia ka ban lom takem whatsapp kan chan home group anon post ngala ani tur po naktuk dar nia kan thlok chuak don an email thil sha chhuah ka nei zok Mr. Big Pawnga hi akal vengem le file kha kan in non le a aming sign na ka mu ve lo wang chuan ka thawaya kal ve lo se ka ti ni ma se ka thinlung chuan kal ve se ala ti fana kan zin ni tur chu lo thleng ta phur takin kanin siam so sawa dar som pania chuan kan thlo chhuana mun tur kan thlengwa to kanin nga neu chungin kan thlo chwa lo hun le dera thona chunga chuan ka voi khatlu na ni boka nuam ka tingal mai kamu thlosi kanyang ka bula thu se ni chuan mi lo kai thawa kan lo thleng to hi lo nia kan chuan hu chuan kan hotel thlena tur an ho lo ka chuan kanin ngata kanin bual faya kan mutahloma a chen phei chun kal chuak le ngal atu ka chuan in khel chu kan en tange ya kan aw na sangang mai ote chang vek ka en wang anyang an la chak zui kan lim tlang tak zit kan ho chu kan mi pahawan in sum thei to lo zuwa senchi le savom mei chitan an darun le ho a chaklum nan on tia ase me nen arbop anun le ho a KFC pizza lo le chok boka choi aya an tia ti chuan
an savom ron hon chu mei chho chuan kan in ve ta lom la in ngai heklo bur khat ke in ve ngota le ka roi chiang nge mai enge ni ve tinge karil runa te run luyang ka ti sau sawa ke no puar panga bur khat dang anwa ka in le ta lom tona phi chuan ka har achhuak ta rui to nen abur thumna tan kalanon le a music and play a kalam vel chuan reilo te nuwa ka zunarun chhuaka varanda lama bathroom om wangin paideu chatin mufia to silo chung chuan ka panta bathroom atanga ka chhuak chu varanda chuan mi pakhat hi lo dinga akil lam thim chin sia chuan mufia to heklo ruideu chung chuan ka pan phea kokwa chungin por deuh hlekhian hei nang khamin lo ente tungi biak bi ka even bithum om bik ve khoi mo ka lo be ve chin ti le wa pan nai karwal ngala a phone man lai chuk po thlak sakatum na lama ka impal pala katlu tu tu chupa chuan rang mang kheng hian min lo dama a mel chu kan en chianga ka meng phok na sel tuk ma se karu ema wangin ka chathangala engma ka hrezui to lo jingdar livela ka tuin halin min ti hara phak deuh mai hian ka hoi kwala mei cha hlangin kan lo muwa mi pa po chu tyang tho chuan paideu tran chuan tuin na lampan chuan ka kala tui botol kala a ka in ngal khol khola chuti lai tak chuan ni zan thil vel kha ka ngai to chhuwa ka kami biak lai kha chu ka hri chiang ma se tunge ka biak kha ka ngai to chhuak zo to lo ka ching banga ka ngai to thale ngat ngata ehe makzi Pawnga ti le man mo to ka kal karwal ngal ka zaklu tok an lo tho ma in siam wata hon san dei ka tuma ka uzing mangkhenga ka han phona thlona ticket min lo book sak ngal turin ka tia a thlok chhuak ma saber to chu min lo ti fel sak turin ka tia ka thil ton chu ka hril zunga ka thian te ho lo tho ma chuan man mo thiang berin ka kal chhuak ta deya auto ka la a kan thlo chuan tur lampan chuan ka kal ta wanga dar kar nga vel ka om to kan chhuah hun nai ta chutia ka thut lai chuan se ni kole lo kala kan pick up a khongi om de a hi kan mang lutuk to kan zun na chelama boss kha accident a to na kan boy pui mek to na man mo thiang berin lo kal ngal ro trap deuh pur chuan a ron ti a ka kal na tur mun min shil boka keipo churil ruman mo takin local tora min ti na chuan taxi ka phar le a ka kal le ta ngala ka mangang tak zet pinge ka local man mo le ka mangai thopo mai chana nge ka la shil heine min kal san theilawang ti chungin taxi a chuan ka trap pora kal tora min ti na chu ka wathlenga damdoina ni ka ring ringot chong thumna kan oman ti wangin engma ngai to man to lovina tlanin ka tlan chawa ka thil khai po ka da top kong ka lo om saber ma chuan ka dinga ka tholwam loma ka chante lo chuak sap chu an la ron thin thol engal min ti lo thon ema wang khan ka ngei hlom ngei mai ma se ka chunga hian englim na thwa ni ma arwalin lo thleng don ti ka shilo chimchim ka chano se ni le roto te duat lai chonin signal zewa min kalsana kan pe alu ka parda chon han hlim thachia chu happy birthday an ron tirwala cake tui mel em le na zit mai an lo in hunga ka thil ton te noi wang khan ka birthday po ka lo hri chang to lo zo ka lo nia ma se Mr Big Pawnga chuan a lo la hrenga ka birthday hi heta lim taka min lom sakpa min sha to tho min shila lo tum chu lo nia ma se ka thil ton wang khan hetia dot manga min bum mai lo kha chu ti the nei to si lowa min lo bum ne ngang mai kalim emema ma se kalim na hi akim theilo achan chu ri bekai wang khania anu pui hwal ani miau lom nu pui hwal pani ani big ti na ni chu tu jok takin changang mo le lampang jong chuan hlim om phian ti chuan min bum hlo tlin na atalang chuan ka thom no ka thei hil deya ka hria chhuah chuan ka tlai le ta Joseph le kan mi zo pui pakhat thok ve tho muan sang te nan zukena lo bo ta dai ti ngai na pom to lo thil pui moi ro ka da lo hlawa ka thom no ve ka nia wa nei thak fu apoi lo ka leile amayang hak thak tur chu ka ti taringota khati te noi kan ni wang khan bu in chu kan cham tlang dona nak tok chhuak nu nung bera kan chhuak dona ni kan ho tak lo wang chuan boss chuan e bazar ang uti a kan bazar ta hloma nuam kan ti tlang khop mai engenga moni kan le zo nu chuan khwa polo thim ve don right to a kan ho mai don mo kan ti line kan chano pakhat akim ta tlat lo mai le kan zong kwal na sa kan call thol a pick up the box si lo kan mangangin police kan be mai don mi kan ti lai chuan kan malama ribikai ne na lo phei kan mu ama kan ti le mai kan thawaya kan mangang tlang e matin ni chu kan zonu la cho trap ti sha takina mi ta sen ruma
min lo ko lo tum thina ma se min lo bitlang thei hlom lo nia min biak lang thei tak lawa chuan Rebecca hi alo va pun lo nia alo mom phian thave lim takin le lom takin kanin hule theya lo mom thave ma se karil ro lo lang thut chu khati khopa kan kola tlang thale si engwanga min bitlang thei lo bik nge ni le baka engtin nge Rebecca phone number de dai dai cho nei theile tiril ru chungin kanui vurvura ti chuan kan hotel thlenna chuan kan let le ta a Rebecca i alo tel ve lawa anuam hu hoi hotel kan thleng chu ni zana kan chet na alo la nok nuai mai kan han ti fai sap sap loma keima wangin anti fil fai man lawani anua min shile dan chuan khatia ka chhuah kha hotel to thok pakhatin min lo muwa boss room hi athanan i wangin alo wa shil chu ni in kan room a min mu tak lawa chuan ka thiante mutulai po soilovin an kai thawa min lo zon tira lawnia seni kha ka umai kalaba kabya karin lo wangin lo han zota arina ngein kalo han punti sha chuan lo ngai to lo turin le helama anthil ti torte an lo shil diam sa lonia ka u cholo tel ve chak zok zama ti chuan eng khosei set setlovin mi building rock lai ho an lo di la poisa nen ti chuan an hulam chuin sha tho ang khani mai katan hian an lo wa in petak taka Mr Big Pongan min sha chhuah nu khan athil min pek pangpar chocolate sana ti dekha kalak durin lo wangin Superman a minglem mangin le roto ta mang tangkain min lo pek tir thina lo nia chuan kamut thil ma ka room lai te thim ma chu min ven thin tu hule aman lo changin Josepha min lo ven tir thina lo nia ka changsang ma ma hi katia ka shat nu chuan kalim veng veng nu pui hwal pahni min nei ti mai lo chu zan choi kham nu chuan kan mi pahawan kal chhuaka ka birthday lom na tur thil lein ke po Mr Big Ponga roma kanui cha cha to mai kan no pan lai chan chin te kan soi chhuaka tu nuwa kanin ton le dan te kan soya kan hlim dun phian ain bwal hlani na phone mi photo ke en saka karei ka thlak sang sang lo tam ngang mai kanin mu ma sak ber nia ka mut thluk lai te ka tra pu lai te lo level akar laka thlak dang om zeu zewa chu chu to dang ni lovin Rebecca thlak ani chu po an pani om dun na vek ma se ka thlak mu pakhat chuan kamit ala ta thlat mai man ni akar da na thlenga ka thla tak mel thate twang te khania ponga hian bianga lamu azui kamu to of ngal vek ain bwa zo ka bularon thuwa ka lo tum de ubara tingia utum sai lo e manami ka bianga min lo pyai zewa ama en lem lovin hmailam en chungin Rebecca hi engtin nge ni don ani ne na pasalin trom hi ka du mi alo na ka ti chwai ra ya ka chante lo chhuak sap sap chu an la ron thin thol engal varanda tang chuan ponga chu ron luta a mel chu ka lo en chi ngala a thin rim na le limna in chopola kalung phu te hi a phudup du mai engthil nge ni a ewa lim lo mel ve ka lo ti ngala lim lo in kar vela ka cheng mek ma se lo thon tur eng ma om lo o kan doi thiam pi tari kir khi kapa bula alo wa zwal ko wa chuan nang po ka pain mu wa che duwa thi chep to a ti chwai ra ya ka thawai thei tui ke in phuta niarim chang ma sabera mu ka tum donia ma seng wanga min mu du kher nge ni le ka zo thei cheng em ka ti ngala varanda min kai chhuaka apya da wa min kalpuya achan chu mo ka nu pui tur ni miaw lom nang lo chu ka nei don lo ka ti to kha lungai su engki ma thave kang ti chungin min kwa lum wong wonga ole karingang che ka chunga engthil po thleng se ka phatsan ngai lawang che shompo kan twar dun je lang chu ka lo ti ve a ani po chuan min pompui ti shat nan min lo mu ale a lu tang in chunga itur wa sampui ve ang ti le lu ka rwala min lo zuya ka konga min lo kwa pa hey nang ni pani kho helam a hen local ve nga ru chedun program kha mang dun big reng su noi har pa in se ni chuan ron ti a kan lo nui pui ve baka thil siam tor chuan kan pui ngal bor bora fiam thote kan thoa kan hlim tang khop mai savum in katuma phal tatlo kanin ti tau khum le bar to kema zo ka ti taw ve thunga min byak pon ka chang du mi alwa min thlem lai mek chuan kongkan ki ka wa hong chu Rebecca hi rui tokin kalpo kal thal hei thelo hian aron pailut chat chata min nam sundor pa chuan Mr Mesak iruma zanin chu min lo ria tir ve mai te che ti chuan motor ka khal thei lawang thoveng tak chuan ala ti ham hama ponga chu wa bo ngala keila lo thin rim dir to nen ka en rum ngang mayan pani chuan
ti khan lova mut pui mai ro nuam ti deuh khan vo om ro ti deuh kher pa in varanda chuan ka chhuah sana thinrim su ka ruma poryak chuang lawang keman ka wathangi athen na hla chuang lawa ti paina kwa chhuaka ke po chu ka thinrim laklo a savom bok chu ka ban le ta andu du danin va khu savel mai mai te se ka tinwa nuwa zo ba eng thil nge ni le ta in ngei takin in nom do ne mokatia ro to te chuan abial nu kwa chung chuan min lo ti a anu pui hwal ne na in zui chuak ta ni kha a rui ro pui le ngala cheponga ruma ria te ron dil vel male ngam hai hai takani thinrim to nen lo nuam ve tran to nen ka trong kam po ka du tui lo sot ngei mai chepong te ta ka shil don ania o mel chia ti wang che ti ka tianga o even chak lo le don take putar ho nu pui trom tu khamo angoi ta de ya thil sei lo tura sei ti in shile nu non yang ribikai khamo enga ma ngai du so ho lu tok mishing nun na nei te jinga chhiar tel ve mai mai la tok noi zawak lo chuan ti le zoka ahara lom zana hlir min thlen bi ka khaina sa kha engtika nge kala ton le don ti po ka shil heinem kala ti tang tanga athil soi swa zok kha zo chiang du le mai la min shil du le don chang lawa ka soi chuak du talem lawa savum pathum nak in le mek kan zung lok ti pain bathroom lam chu ka pan pheya ka zung zo kha ka tol thluta lom ka chengal thota ka thoma joseph ate panin ron tan phe ngala keila in lo lu ka phal si lo ka lok lawa karin kon lo ve thunga an hon chuan pon lam varanda po karin lo lu tanga kalang chiang don tuksi kain ha thaman lo shim chim mong so zatin ka tlua le ya chuan ka tukhum ka so dot bokani ka mutluan zuar mai sia ka rui po ka har chiang to ngang mai ka chingam to lo shim shim ti chuan anon thlengkim ta ponga ti lo chu se ni chuan kema ka lo lu tanga panen ka lo lu tanga chuan ka siam tha chinga mi pa nang ma lo pom tur chen lo lu tanga an pom chhuak mai don chinia ai pom ka du lo ka bervek ka zun te ka kai ve ka lom nang ma te in lo lut mai ro trap twal chung chuang ka tia even mol tak intin nge ke man ka pom tho theng che mol yan miron tile ta phiar phiara athinim to jok min ngai to boxi ke in lo ka lo phal boxi lo sen ke ma ka lo lu donia a thian ve thau kania ka mai mi ching ta tang joseph chuan te ta ka du lo lo lut ve lek su ka tile waka angai lo ke ma nge hi ka lu tang pakhat ma ka tin lo chuan in bwal nga ro se pong chuan ti a seni chu lo lut ta min lo siam tha chumi nuwa karin ona Mr. Big Pawnga chu lo lut ve le ta ngala thinrim thei po kani to lo wang chuan ko mang ang chuan ko om top min lo pom thawa thu thleng nya ma thua min poma tui her ho ngala seni ti hani chan nu hi min lo pui te che sabun te khalo noila a ui bok sia ti ngal ui min ti chuan kal dei ro ka thato ka ti shama seni choron kala sabun te min pe a current chu ofa min chhuah san tri a tawele in thlang tur kor min lo balak sak dona khongai min din tir thengem ka thatoi ti mo katia ka ngei lu tuk kading rengang ti le din ka rwala ma se kalu lo hai puta ka thule rang kher mai tingi ai lu hai me ka fya mai mai che ni kha ani tak chu idole ifyam thu po dol zo tu turbula chan bakal mai ro kaning ania min puidon lo chan chhuakte ka ti le deu khera ngoi ringin min pom ka nga le ya chan dim tin min da tha chuan a pe da wa bading hala ke po ka intify zung zunga se ni cha ka ngak to rivak lo nuwa chuan lo thinga current a on ngala ka vot ti wang po ni lovin ka khor der in sum tum maila chunglamin ro rel to chuan in sum tum engang maila theilo ni top khai vot ti wang ni kha idang ve ka I moi du ve kalom kan chhuwa ka nga pon lama kan kalanga in thak bat donya se ni chuan ti a vot ka ti lo shim kala lo wang lom o khor de bak chuan ka lo ti le a trong lo khan in thak wat la I zo huna lo soila ka lo pum lum veng don chinia a thawe ke sen chwa sanang lem mit min sai je ule nui suk pa chuan min chwa san chu rwala anunga seni na zui ngala engma po ko soi man to si lo an chuak lai chu ka clear taringot kongka pon khar ngal rirek thoma chuan ka har zoka ka in phela sabun nen kein bual thale be ka in bual zo thoya kein thak sok ka zo chu ponga kamis kho je wan ron honga ponga chuan min lo nui sak pa chuan miron pana min pom ta ngara pon kan chuak chu kan chan dang ta ho chuan ko tan lo beng durdura chang to pain chang ta no chan chuak ani mai lom joseph ro to ta chuan lo ti zui ka zak boxi le ka chhuah khuma ka mit ka hupa ponga umna lama chuan ka muai hup chung chuan ka hoi ta da ya an lo nui vak zui kut beng chungin
in chung kan lu ta thu thlenga min da dim te in thilum lampang kalo la kang cheti khan lo umro min ta kal tanga la Pawnga chu min dua tharvel tal tuk chu kanui za kanui ver hey noami tingot lo mo ki chu yu khan ti khan min han ti ve se chu mo zan po kamu lawang nuam ka ti don lutuk seni chuan ka beng bula ron ti ru sa sa kila nui lo za sa to nen kalo nui le vak to Pawnga chu ka in tur kengin kap su pangchi kharun kenga min pek pa chuan engi lo nui le tak vak ron ti a seni chuan mi pasha chi lo ti wata kal son ta de ya Pawnga thil min lo ken chu ka ina midang ho po chun lo lut ta hloma ei tur pon siam zo to wang chuan kan ei ngala kan ei zo nu re vak lawa chuan kan mu ta diala voina kan ho to don wangin bazar don lom wangin dora in no par turin ka chhuak ngala jingdar riat vela ka thom novel kan siam peisa a Joseph ale staff pakhatin kan tho chhuan tur mun an lo da loka kini kan bazar zo huna pan mai thingal turin kan bazar chu kan hnim tlangi mai ma se ribikai telve wangi ro chuan nuam fam kimlo Pawnga bana akwa bettata room deuin min la mel shruk zui ne zan ka che swalna ka tukhuma pon deu wangin khoi fu palemo ti fu pal chuan ka thin le zuk thina Pawnga chuan milo en bajel kila hlim ve tho maila ka ngai sak du mi alawa en pok en peilo dar ni kan thlo chuan i wangin kan thleng thoya kan chol nu re vak lawa chuan kan thlok chuak ta in kan lu cha chu se ni chuan ui ha thil ka thengil dai nui tho chung chuan alo tia kela ril ru dream tui to na kala in ka ngei mai min mu atom lai takin le ngal eng thil nge nia in en tharo thil thengil te ne nge ala tham sia ka ti che kha ka lo ti muara zaumte izai ngal vak zela I o sin ro puisi izai thiam lo boksi irilui comment mel bi ka nangma te ni khivur bi ka thik ve che ni maya iswal thiam e mai ka mut san dei don che na tu ka na tho kan ngai ngal don sia bai ti pain akal ta honga kalo nui cha le min lo chu akhuma aruma min lu san ta bai ti pain ki pokaruma chang kalut pe ngal ta sen thova rodar somri to nia man mongai nia ti chungin arum bang ka beng rewak baka a thoma sa zok kanin kai tho dan ve reng ania kanin ti fai sok ka thomno kanin bel wat kan tan chuak ta ngala uile ka skor ke thalawan boy thak le zelve kongsi rim changa ka sokor chu ka din tir tapa ke in kalma yang ha to chang lo boka ti le kal ka wala tlanang kan tingala kan tan ta min en du hlom te kong kal ho chuan kan nui phei vur min lo shi thiam lok ru kan ti phei zela minit som thum no chuan kan thleng ta ram kan thom no tila chu soi koi vel tap kan samla khoilam daikil kar ranga po chhuange mani ti vel turin kan pheng thabok kan thana tla hluam bok si kan ha nge mai in khai chona chuan ka in khai chho ngala number 2 a senin min chhuah sana ki number 5 a katlanga ka ha e ma wang chuan engtin ma ka in siam tha peilo bathroom ma ka in siam tha ma yang ka tia ka ding hle ria ka chhuana tur chu ka thleng ta ka chhuwa ka koi le ngala ka ma chuan putar pakhat nal deu le mai mel vel mai fangla thajit ma hi wheelchair a hian me chemel thatak le Mr Big Pawnga le ro to tele midang pali hian an hungan lo zuya me chia chuan a om zona hian putar pa mu theilo turin akut pani he ka mu nge turin lo kokala chumi nuwa ro to te chuan akutin kalbo turin min do ti ka chingal kalbo ne tur ka mu ma sakber na mi pa bathroom a ka lut ta topa kamel kha mu man ni em lowang chumo ka thowai thei ka intifai ngal ta soksoka ku chem ro nen kin chem tira nuam top ka mai ka phia ka ti dan ngai te in ka mit tlem au ka noya tlem ka dum le ka mit mun noya thilrim tui chek chuan ka intirim tui le lip gloss kin noya ka chhuak ta ngala ma sen in khai thlak na tur chu an lo langa ka phone message lo thlenga number ka shat ngai lo tingin na lo nia ka opena number 4 a lo zu chukvat vatla chuan file lo zuk la ro kebina thu hena chuan phili boy mi alovin lo chhuakla min lo ma chunang che good luck ti lo nia stepa chuan ka chuk thlata wata kebina soina chuan file chu kala ngala chuan thokala wa ka dim te in ka thota swaya ka pa ngai ta pon ka chhuak man lo tia putara ka ti le a thui shwai ho chon nun lang ve ta mel thate khania min lo signal to kha ka hlim rufu kong khar sir in chunglam sia chuan kong kalo kyanan luta ke pon kal nu chuan ka chhuak ngala in chunglama chuan ka chhole ngala
ka room lo na bula hian chiterenga khan min lo nga ka min mo vele man mo takin min lo pana Miss Lily achunga boss room a Rebecca le athian nu namania chuan thil pakhat le ni china Mr. Misaka pa kha local sin chuan an local chia ma si local silawa ke man in hnoya file kala loka tundeu mai khana kalkatia chu minua me chepakhat sa pang deu iti na chep khan min lo zo truwa yomna ilo la thin lo thu ka shila chuan ming sign na po ka sign na nung bera I sign na kala musi lawa boss bula po kala dalut lo chil polim mia lovina ron tinga zuwa zuwa ke ma zok chu ka ha ka chil ka lolem khala lom thote ka chil luama room lam chu ka panta a ka tlai chante min zot le sham peka ka kwa that lo thuin ka chang ve mai peka awoi ve tho ka noi ti zarfu ni ka sita ka thua ka noi tut tut ringot ban doi na hian min la kyan san tak tak lo ni hi ma se van nei nei min lo zui ve nga zela ka van doi van nei chin khop mai file ka check zo boss room ka lu tur le Rebecca te chan dun lo chuak tur chu kanin tok ti ti a ka chan he nu hi lom ka pasal hwa lo ti boy tu ka ti chu ti chungin min ko ka Rebecca chanu chuan min ron mil sho sho le ngal an pani shat tok lekin min soi zui pa in an chuak ta keila loin langeng ve lak lo to zam du to big thaknang file chu ponga do kana ka da a do kan ve le mi khwalin lenga neya a thut puina vel chu alo nokhle a zalbung la do kana a let room boxi kati fai sakta sok soka phya tur te ka phya ta do kan nokte kati fai lai chuan ponga te chon ron lut ve chia putar chuan nula fel takin hi hetiang hi lom kan mo chu chuan tu nge ming min nui vorvora kachil kalem khal phota lili kanya hemi department a thokme khi kani e kati thei sham ka jak boxia chitirenga pani kan ring rungata putara chuan boya soichin khai ni ngei ka beise ka mu thei cha ka lome heta kabula hian ron thula coffee hi tuido in min han siam sakta che ole ti chungina bula chuan ka thua coffee chu ka siam sak ngal ta a ka siam tui e mang chumo ka penga la putar chuan e he boya inu min ti chhuak zo kolom thingpui poi siam thiam don hi break a miron siam sak le don ya chuan vo in chu kanin kom don ya o chunhulama I man chuan ti khan I na tur lo wa thokla chuan kanin mule wa don ya ole tereng mai kalome ti pain kadinga ka kalsan photang che ti pain ka kal chhuah san ta a ponga cabin mel thati chuan kapa engi angi ti tunai mo nu hwa lai mek ai chuan alak tlak dei zok lo mo I rong bolte po thiam lu tu ka sin chuan kanu po khana ngai na tak zet putara chuan a kanin komanga ala hria don cholo in kom tak tak ma chuan in tin nge ka hriat bi kang ba ka boy hian adu zo ka thlang thelom ka soi to kha in nu pui pasal nei ni tura thu ka nei don lo in khan fu le fu lo ni to mai ka ti kha Rebecca hi chu kamo nu ni chuan kan company ta na tangkai angkatia ani tu tur thu thu lom ani lom ni boya atia ponga chuan adik cha kapa kanu pon min shat pui ngei le ka mangai ber hin nei ka du ni putar chuan kan la ti ti thale don ya ke po themai theidin huna ka ding to a ka man mo angrenga nia yula hi mi zong zong pi ni tuma muni tumel mu te ka chak to a ka thi ma nge ya mu hi ka van du te reng em pakhat ma ka mu man to don lo ni mel inu bula ka kalhuna soive ka du te reng nen nui deu tu tu chung chuan ti a ponga le a u chun nui vurvura pona ka chhuak chu ka thowai the putar ponga pa khan min tilai zo ve kalom atang walain alakin a zengotang ka thutna thut pain ka ngai to ani unewa